Manali lamah chuan bus pakhat tlanin cholhmangin mi ho chu zin an tuma passenger ho chuan mi pakhat aruna chanchin chu soin aruna chuan an bus ti buaya tum thu an hria a aruna awang chuan ngai thalo vekin an zinga chuan tlangwal pakhat Vikram atel ve a an chuan a bus chu che sualin khama atlan liama Vikram ero chu makdeu taka omin bus che suala chuan ana velova ama chi adam chuakin a chuan puite chu an boral veka Vikram chu damdo in lama hruaini in maktak main adam chuak bik ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u Doctor chuan Vikram hne na I chuan puite an boral veka in lumna asante lul nen maktak main idam chuaka damdo in iron thlen lim chuan I taksa khong vekin iban veilam ero acherenga iban veilam kha adang lam big emni tia zotin Vikram chuan a hun kalto angai tu akira aban veilam hian story ngai nom tak nein Vikram aban veilam chanchin kan thlir ho don ani Vikramanu chu rain phir apaya Dr. Rajan chuan Vikramanu chu enkolin Vikram pian rualin a phir pui chu aboral ngala Dr. chuan in fapadam chuak zok Vikram ban veilam hi adanglam bika a phir pui boral ta khan ron thunun thinin Vikram hian aban veilam a thunun theidon lo ti in anu chu an rilla anu chuan makti hle in an fapa Vikram chu Dr. soyang chi in adang lama aban veilam chu a phir pui boral ta khan ron thunun thinin anu po chuan a fapa pakhat anga Vikram ban veilam chu angaya anu pon duat ve hle in Vikram hi apiang danglam bik ani bermai hun pa ngaya chuan Vikram po rondam thapa ngai to in an chena ina a hoa anu le pa an boral to wang chuan a farnu te nu pa le an fanu te nen khosa in Vikram chuan atunu chu adua thei viau maya Mahalakshmi chu no pangfel takni in Vikram chuan a fang chi in a enkola unaw pani chi anni wang chuan a farnu po duat ve hle in unaw in mangai tak anni bok Vikram chuan atunu Mahalakshmi chu anu thitaron piangnon le anga ngain adua thei viau maya atunu a mu hian anu hrechuak thinin a farnu te nu pa pon Vikram chu an ngai na thei viau maya chung ko hlim takni in tu dang reng an ngai bik lo ani Vikram hian advertisement company pakhata na thok ve thinin a thian te pahni kitua le tenali tenen chuan anin kom ngei thei viau maya na a an boi thin ema wang chuan meichia po ngai sakman lovin Nitin fakna siamin an boi thina nikhat chu an mani dortum tu nula pakhat chitra iwa mu in Vikram chuan an college kalaya abial nu ni thin ti a hria a chitra inen in mule chu nuam ti ve hle in alung hlui aleng ve khop mai Vikram chuan an college kalai ngai tu kirin chitra inen anin tondan chu angai tu chuaka chitra itlutur chu akut veilam manga chan manin an mingte anin hrila nikhat chu chitra inen in komle in akal liam tur chu amonga an benga akut veilam athunun theilowa wang chuan boi ve hle in chitra ite te chu an hriat a changte a chitra I thin chu rim hle in an principal hna chuan Vikram chu hekin Vikram anati dan chu a hril veka Vikram chu in soifia ve in an principal chuan voi khatma meichi alo hriat a changte to su tia hawin Vikram chuan chitra I chu pona akai chuaka ngai dam dil ngal molin akut veilam chu athunun thei thin lo thu an hrila chitra I chu hrilfiana saviau ma se chitra I chuan pomdu chuang lovin Vikram chu akalsana Vikram chuan a star chitra I chu beidon san ero atum big lo ani
Vikram chuan chitra iril ru chu hne tum ve rengin nikhat chu tlangwal hoklak khovin chitra I chu an chhai buaya Vikram chuan lo hre ve in a star chitra I chu a chan ngal vata tlangwal sual ho chu soisa hrepin in sual thiam tak ania chitra ipon Vikram chu du pha ve in Vikram nen chuan an ni chhun zom hala in sual a thiam em awangin chitra I hian Vikram mangai na chu alo chang ani bermai Vikram chuan a farnu hne na tranga khol dongin chitra I hne na chuan karon kirle ang ti in akalsana chitra I achana wang chuan aril ru hne sakin atleirol at lai mangai na thinlung chu chitra I ahlana chitra I pon lo chang let ve in anin karpo athato khop mai khun pa ngaya chuan Vikram ale chitra I chu in hule in kumruk lai anin muto lova na awanga in mu in chitra I chuan an company chu Vikram tekal tlangin an fakna chu siamin an fakna siam chuan lom a hlo viau maya chitra I chuan Vikram chu lom thu hrilin kan puten in fakna chu tha an ti viau maya New York lama kal tura min du awangin fakna siam turin ikal theyang em ti in an zota Vikram po chuan a thei thua changin bial nu hluiten ne New York khopui an pandon ani New York khopui chu thlengin Vikram chuan anaute a hruai ve a an hna po tluang taka thokin chitra in en chuan hun thol an neya Vikram chuan kumruk chung khan nangma mu tumin ka zong thin che a ma se ka mu theilo che tia hrilin chitra I chuan khonge I kalbo de ya tia zotin Vikram chuan ka pa kha a boral thuta ka farnu in pasal aneya wangin zirna po ka chunzom theilova college karon kalle nu khan karon zong che a ma se mu turi om to lo I chena mun le I phone number ka nei lo wangin zon chuanga ina che kha a om lo tia hrilin chitra I chuan min la mangai rengem ti in an zota Vikram chuan te reng mai ka mangai lutuk che nangma awangin ngai zong dang ka nei theihleinem tia changin anin ku a kumruk nuwa in renew le in mangai na partlan dun antum le ta ani Vikram te chuan an hna zovin India lama kirle antuma chitra in nen anin kar athat le awang chuan hlim ve hle in atunu Mahalakshmi I chuan aron khola pute iron ho har e mai tia havin anu ten hostel lama da antuma wang chuan aron vui ve a Vikram chuan kalo ho meka hostela chuan an da lawang che tia hnemin atunu chu ombo turin aphal bik lova a theyang to ka hnemin atunu hi aduat ve khop mai Vikram chuan anin thlengin anin chu alo kang cheveka an thenom te chuan izin chung khan in ge sapuaka itunu le imak pa boral ngalin I farnu ero damdoi in a om ti in an lo hrila Vikram chuan makti hle in atunu chu asun na saviau maya an chunga thil thleng chu pomdam theilo vin a farnu chu damdoi in lama avakana a farnu po lo hliam na save hle in Vikram chuan ti bertur po a lo ani Vikram chuan a farnu chu vakanin doctor chuan I farnu hi uluk taka I en kol angayang alua hliam na tak tuarin a hriat na abuai dova adam chuak le ani pon en kol dan I thiam angayang tia lo hrilin Vikram chu alungai ema a farnu aima chuan atunu chu ngai zokin atunu nen an hlimlai ni te chu angai tu chuaka Vikram chu nui ngai to lovin na tho pon nuam ati to lova a hlimna berabial nu po hlimpui thei to lovin atunu thina chu atur viau maya atunu le amak paruang takniel po a mu that lawa wang chuan a chung rila room ani bermai chitrai chuan Vikram chu ron mu in a theyang tokin a hnem ve a thina te hi chu tuta big ma ani lova chu wang chuan tordan kan thiamanga ya lom tia hrilin Vikram chu restaurant lama thil ei turin a hruai chuaka Vikram chuan engvak ma ei thei chuang lovin restaurant an chu asan don chuan oluk takin sana chu an ena New York sana po mu in Vikram chuan ngai tu chu aneita atunu in aron kholai khan India lama darli ni in New York sana nen chuan an en pola
la atunu chu dar thum le minute som panga thi anga an report awang chuan Vikram chuan thil fel lo a om ti a hre chuaka a bialu hna chuan hril ngalin hospital lama kalkangai thudik ka hriat angai katunu le mak pa thi na hian thil fel lo a om ti a hrilin Vikram chuan atunu chunga thil thleng chu chui chu ange atum bok Vikram chuan atunu chu ala dam ngei be sein police station lama chuan report thelu tumin akal ngal vata atunu chu zon chu ngei tumin manmo takin atlana ama chuan mi in thanglo kamin a motor ke chu a thep veka angai na hrelo taka omlai chuan khol dongin atira kan mu arun khan ron bia in Vikram iwa boive I farnu chu enge a an imak pa chu a boral tiro itunu ero ala dameti in deu takin aron bia a Vikram chuan ama betu chu hrachuak theilovin atunu nen chuan anin bia a Vikram chuan boite karon zong chuak don che alom lungai su tia hnemin arun naute chuan anron beya Vikram chuan akut veilam chu lo mangtang kain arun nau chu athata atunu chu chan chu ngei tumin atunu rubotu ero ala hrachuak thei bik lo ani Vikram chu police station a kalin atunu thi hundar kar le anin biak khun chu officer an hrila postmortem report chu ennon turangenin atunu chu aladam thu police ne na chuan an hrila officer chuan ti theivak an nei lo thuwa changin Vikram le athian te chu damdo in lama an kal le a doctor chu mu in Vikram chuan an dopa doctor chuan atunu chu athi ngei thuwa changin Vikram chuan a ring lo viau maya doctor chu arun khan lo vovin Vikram ne na chuan eng thudik ma a hril du lova Vikram beidong chuan police station lam apan le ta ani Vikram chuan senior officer chu mu in atunu chu ruk bawani thu an reporta senior officer chuan itunu chu athito alom tia lo changin fiam thu tho nan an manga mi thito chu an zon lo tur thu hrilin Vikram chu athin rim viau maya senior officer chu soisa hrepin athin rim chuan akut veilam atangkai thei khop mai Vikram chu athian ten lo threlin pona an hroi chuaka athin rim chuan police po hlau lovin akut veilama wang chuan Dr. Rajan awa hmuwa Dr. Hnera chuan akut athunun thei thin lo thu hrilin Dr. chuan a phir pui chanchin le akut danglam na chu alo hrila Vikram chuan thilpek ropui tak anei ti hre chuakin akut veilama wang chuan atunu po achan chua thei ngei a ring bok Vikram le athian te chuan arun omna chin chu chuin Vikram aron khola number chu Vikram number ang chi ania Vikram chuan katunu rubotu hian min hrachiang viau ani keimani min hre tu ani yang ti in athian te chu an hrila arun chu la hrachuak lo ma se Vikram chuan chui chua tho atum bok Vikram chuan a farnu chu va mu in a fanu chu a zon chuangei tur thu an tiama arun hne na tanga khol dongin akalna mun tur arun chuan aron hrila Vikram chuan pan ngalin arun thuang chuan a om zela bek pakhat la in arun chuan akalna mun tur chu a hril zela a bek a lai chu mi pakhat hian ron ruk sakin Vikram chuan a hala ruk ru nen chuan in bein aruna chuan kaplen vekani khatia hrili Vikram chetla lai chu a en renga akalna mun tur hril zelin Vikram chuan mel hriat lo tui chu an ina arun soina lam chu pan le in atui ina chuan damdoi muthilna arun chuan alo pola Vikram mut chu chuak le in arun soina lam po chu apan hlei theilova Vikram chuan karen in man tirin a har zoka arun omdalam chu pan le in arun te thian dun chu ral khada trangin a mu thei to a nima sela damdoi e kha atho chak ema wanga muhilin Vikram chu arun hian a chai boi ne khop mai Vikram chuan arun omna tur omang chu chuin akal to na mun chu a thian te bula an hrila lei hnuaya a om ringin lei chu avapana number fi alo taka in ziah mu in arun naute chuan an ron bei thuta Vikram chuan a ban veilam chu lo mang tangkai le in a hnekana viau maya helmet te chu hnek som vekin arun naute chuan an hne lova a tran that du chuan Vikram hi aden ve khop mai
Vikram chuan atunu rubo tu chu ngai tu charcharin bus accident na ami thu soikha a hrechuaka aruna wanga an boina ngai tu chuakin arun chu a farnu exaniti a hrechuaka arun chuan a farnu awanga phuba rawn la in Vikram chuan atunu mantu chu aruna niti a hrechuak theia arun chuan Vikram te chungkwa hnena phuba rawn la in Vikram farnu nen hian an lo in kop to a nimasela Vikram farnu hian du lovin mangai dang aneya Vikram puina awanga then thein arun hian phuba aron la ani bermai Vikram chuan arun pa chu va mu in a fapa omna chin chu an zota arun pa chuan a hriat bik lo thua changin ka fapa khan mi somni pakhat lai thi na tu ruam manna asiama aril ru anat ema wang khan kal sualin khoyange a ka hrebik lo ti in alo changa arun chuan ruam manna ten tak nein gas bura bom akama Vikram te in chu tho dar vekin Vikram farnu awangin phuba la ani bermai arun chuan Vikram chu ron kholin tuna chuan I farnu po kamanta mana khan min du lova I farnu ka lakata ila bova I tura chu iseng ve khopang tia ron shrilin Vikram chuan arun chu zon chuange atum bok arun chuan Vikram a farnu chu ti puin adam chunga abula om tur thu an hrila Vikram a farnu chuan ka una pa hi min ron chan chuak don thilpek dang lambik adong alom tia changin aruna chuan Vikram chu an khola itunu hi lo ngai tu du su duat takin kalo en kol don nia adu ber ice cream po ka lazy tia hrilin Vikram chuan arun omna tur omang chu angai tu a ice cream zorna atranga a hlat ring lovin ice cream zorna mun sang chu atlo kuala arin hel zong tak mi pa hian ron lein Vikram chuan azui ruwa kudam ruak pakhata zui thlengin arun tirka alonia Vikram chuan a farnu le tunu chu chan chu tumin arun nauten en chuan anin sul boile ta ani Vikram chuan arun naute chu soisa vekin arun po chu a soisa hrepa atunu chu muin atunu pon alo ngai viau maya arun nen chuan in bei hrepin arun po alo duai lo viau maya Vikram chu chema sa zokin chang tu pa nar athita arun chu soisa hrepin atunu chu a chan hima arun chuan ron bei vele ma se Vikram chuan lo thatin a farnu le atunu chu a chan chuak theita ani